Michael hi apalin na wangin Big Mike ti inan ko mai thina infiam a thein nuam a ti hle anu jak sedik ani a Mike hian chen na mu mal anei lawa apa thian pa Tony te ina ariak mai thin Tony hian a fapatan le Big Mike atan Wingate Christian High School a an coach Bart Cotton hena infiam na kal tlanga school lu tir ve antil mek Bart chuan admission a thu nei na anei lo thu a hrila ma se mai ka theina te amu in bot nena a soi puya bot chuan ngai tu in an han hnol do na coach chuan sport wangin lu tir ngai lo kan pathian thu in tar wang jok son lu tir ram ro u so lai thu in ziak so kan tar ve mai mai nge kan nun pui don ti in thei top in a soi puya an lu tir ta nge nge a school chu an kal ve no a exam ama chon ve te chuan a chhana ziak lovin a hnunga long lem te alo ziak vel mai mai a zana ho chu ariana apa thian pa Tony ate nu pa in hau thom angai thla a Tony anu pui chuan angai thei vak to lo ti a hriat hle school meiche volleyball an khel mek Big Mike po kil khatha thu in som te chung kwa an ron langa an fanu Collins si volleyball khel an troi omani in khel zawa Mike chuan an puak zo ei bang a char khom lai som chuan a thlir renga an zirtir tu te thu khom in Mike a chanchin an soya a zirlaya rilru a pek lo thu le a fel an rin tho thu soin an zinga pakhat chuan mai kan bol ho boma a le khapai a char chu a chiara ka hoi vel na apianga thilvar ka mu a bang avara suat avara mingau tam tak nen an thil choi ka hrethiam ngai mi alo ti hi kan zirtir tu te hian an hrelo waniang chu wang chuan zirtir tu te thu soi hi ngai thlak ka du ngai lo homework min pe a keima a chana ziak turin min ti a ka hring nuna hian homework kala nei chin ngai box si lo badroom a calendar thlang ma a kain ena hei hi Michael ani lo ti in ka soi thin athupuya bangvar white walls ti in da bok Mike chuan school a thian kom tur atla cham hle no pang pakhat ron kalin son junior ani thu asoya SJ ti in min ko don nia aron tirawa Mike chu apa thi thu an thrila apa amu to berpo a hreto lo SJ te school chuan Thanksgiving an neya an holama Big Mike chu mu in korlum hak tura nei lawa vot ati hle son chuan a kalna tura zota jima ka kal don ti in a changa an kal le ngal meya SJ anu leyan to hi chuan ni thei ngangin a hrelawa kir le in school gym a in khar to a tinge jima kalitum ti in a zota Big Mike chuan aluma ti zong in a changa zan ri na tura nei le nei lo zotin nei a in ti zeta dot min hril hlek su ati nu chuan a nei lo thu a hril ta nge a roi ho in an ina a ria tira leyan in zinga zu en chuan a mutna in thlep pel than in a lo oma Big Mike ka kal tur vanang chingin a roi let le a cho ai tira SJ anu leyan to hi nusmat le in bong fel takani a do pan chunga kiu nga te du da taka motor chuan te a rem tingai lo atu ka thom no le sak tu min a roi chuaka Big Mike chuan thom no te chu ka nei lom atitlata Big Mike ka chanchin a zota a chung te chanchin zotin a chang lo Big Mike ti ami in min ko hi ka du lo ti in a chang te daya tuna tang chuan Michael ti in ka ko to ang che ti in thom no chu a lei puita a school kalpo a phur om dewang chu zan khat Mike mutna an siam pa chuan leyan chuan Michael heta hian i khosa ve ri du em i du chuan khumpa ngai deuh te po siam tir ka du dollar sing khat man thut thleng hi idel chemei don ati a Mike chuan mundanga kal adu lo thu in a changa khum le room nuam tak a siam saka hei hi katamo ti a zotin ama pula khum ala nei ngai lo thu a hrila le ani rilru a khoi hle tuna chuan i nei to ti in a changa chung ko an suaka SJ chuan Taco Bell KFC le Long John Silver te chu ko mu diatin an ta vek ani thu le adu du a ei thei thu a hrila chu wangin ami Mr. To hi hian na a tho ngai lo ti in a zota ka mei po hian na ka thokasin ti aron changin an nuya Michael chuan zirna le nungchanga ma son zela wangin coach chuan March thla a footballa atelve alo rem te to nge lim takin chahlui an kila an hodona Mike chuan mi pakhat mu in anin ko vonga ho konga leyan chuan tunge ani azota Mike chuan a unau pa ani thu a hrila leyan chuan engtika emo min le in mel hriat tir vero ati chuan Mike chuan a chen a hriat lo thu le anin mu ngai lo thu in a chang Christmas ani a chung ko thalak nein Mike po an tel ve zel Christmas ka dong an thian ta chuan mak an ti thei hle bok
leyan te thian ho in komkhom na a thian te chuan leyan fakin mai kanun athlak thleng thu an hrila leyan chuan kanun athlak thleng zo kalom ti in a soya a thianu pakhat chuan Ifanu Collins nen floor khata anom duna alian si lau thona tlem te tal in a yem tia a zo chuan zak le ro ti in a changa Michael athlawang hau at tin a hle skula Michael po a aino pangjok ten an ngai na ve to hle mai keinin rugby tia kan hriat mai an nin American football an ti a chuan an school team tan thlan ani kan ti to kha practice an nei chota achaka ma se a game khel ngai lo ani awangin alaman lo hle SJ a point a thiam angin apuya Michael chuan driving license adu thu a hrila motor anei box si lawa ngatan nge ati azo chuan kaming chuan na engemo kol ve hrim hrim kadu ati a license boy puin Michael chu record a ming engma a omlo awangin pek mei thei ani lo leyan chuan eng tin tin emo Michael anu azong chuaka Michael an hnena a chen thu hrilin a mu nun ber azota a hrelo Michael pa a hriat lo thu a hrila a ming to pero Williams ani thu a soi Michael mu adu le du lo azota tuna ka ang hi chuan min mulo se ka du tina changa chung ko meeting nein Michael chu an chung ko member zinga a telve du le du lo an zota kan reng to emokatia ti in alo chang fel eta ti fel ngai ang ti felin tuna chuan over Michael anita adam chunga athil pe ro pui ber ni turin a motor OMM an pe a SJ nen an chuak dun la sa in an tuilu tuka motor nen anin supal hlau SJ chu alate da wangin hetiang ri rum thila motor ma a thut ala him lo thu an hrila khatianga na a anin su chung po a SJ a liam na tuk tur lawa a om makan ti thu an hril bok Michael chu in thiam lo nei na khata leyan chuan va hnemin SJ a airbag in aron no tur alo dan dalama liam alo tura leyan chuan a fapa in liam na lutuk ator lo chan a hrefi kwar training an chun som le a Michael chuan a game ala hrethiam chuang lo coach chuan thei to pina fuya leyan na in sum thei to lo Michael dora kan kal rum khan ka hlau dewa ka chan don che alom iti kha ila hria em abu muta ani le SJ anen motora in accident khan enge iti airbag ka lo dang ni e airbag ki lo dang ani kha he team hi chung kuate an ni a Michael song mi te la ka tang son event him an ngai ania ngai thlate Tony hi quarterback ani a mu thei lo na lam a pia nga ilo chan angai ke min chan itum ang khan ani hi itel back ani ani i en piang hian SJ ingai tu ang tuma iti na tir don lo ang khan Michael i chung kwa eveng him don em ti na zot non le a fui thiam le in hau vak le tharum manga in siam that tum ngot thi mi then khata thok lo ti aron lan tir chiang le ani school games an neya Michael po avoi khatnan an school team ta na thok chuak mek aril ru in alangam chi lawa an tumpui lama a ven ber tur la chuan a voucher cher reng bok nen a veng he lo hle voitam atlang tira ti ngai na a hrelo ani bere an mai mi ching wanga anu ti to maila leya ni fuina ngai to in an tran le ta adang ne to ngang mai touchdown nuwa po field pon thlengin anor chuak tarop propa cochin khonge hroi tum tia zo chuan basa a ho angai to atimaya chumi nuwa chuan dan theilo reng renga nei to lo achakna amang thiamin aril ruin angam chho chela atira por deuh au khum tu po in a khel chun zom pe to lo SJN a in khelai video a alo lak chu adar chakin university lian rang in a video an ena an du thlulom hle Michael training muturin coach rang an kal khoma training na a che dan chuan an mit atlung hle Michael hian a graduate nuwa Clemson in kan du ania ti te Phoenix in kan du ti te ani tanok mai anin lam phone a po Michael a biak du hlir an ni to a ma se ma ba kala ko Michael hian hun sang jok thleng tur chuan azirna a ati that tel tho angaya B+ a mu deuh vek angai a hupur om tuition an kaltir ta hiala Michael chuan som tu nei bel zelin anin khel chho zel boka anin khel zo apiang la in university rang atangin anina an leng luta azirna a po ma son zelin B+ a mu chho ve ta school rang inelna a pakhatna an ni a Michael chuan akal chhun zom du na thlang felin University of Mississippi Ole Miss tia an soi chu athlanga an zirtir tu pakhat ero in di ala pekul mai essay a tunai hian ti thatalangai ti in aril ru so son atum der lo le ngal a tuition kalna nu chuan apa son puin essay dan tur anin hrila Michael hian school alu tir po khan protective instinct ka chuan 98% lai a mu a
pui thiama enkol thiam chuan a man chak hle sawn pawh in essay zia dan tur hrilin a hrilh thiam bawk a nuam ti takin a ziaka huai senna hi ngai tuah thiam har deuh ani a ngai tuah na mawl mang deuh puin huai senna i nei theia tih palh thil wang liau liauin i nei thei bawk ai upa te coach le zirtirtu te i chang le tin zawna i zawt tur ani lo dan siam tu an ni si a thil thaber an hria ani theia an hrelo thei bawk tunge ini ti le khoi atanga chor chuak nge ini ti hi a poimo a mi zaruk zinga pakhat lek pawh hian beidongin lehlam pawla ka tang mayang ti in angai tuah to angem valley of death hi hmun hlaum tak ani si a chuwang tak chuan huai senna hi a ver veka titura an hril ang zong zong che hi iti kher tur ani em achang chuan iti chan hremi lawa iti changa oma mi a deuh pawh in huai senna chu anei ve tho bawk si ma se za omna hei hi engkim iti le ti lo hril tu ani chu nangma a in ngata tunge ni i duh tih nen engemaw ti i tum awanga i nunna i lo chan ta ani pawh in za omna le huai senna i nei kup wang ani chu le khabuziak tu te pawh hian an zia tum ni in ka hria huai senna beiseila za omna nei tum bawk ro ti hi thil ti tur hril thin tu che pawh khan ti tur a nei ve thin ania a essay zia chuan an zirtir tu te rilru a hne thlungang ani ang a graduate ve ta engkim akal tluangin a fel thup emoti line college a infiam mi te hma khuwa ngai tuah tu pawl ti mayang o NCAA National Collegiate Athletic Association a an Assistant Director of Enforcement Jacelyn Granger chuan Michael a thil Sophia du tlat Michael a chuan a du thlanna nilovin a chungte du thlanna hmuna college akal ni in angai dewa Michael a rilru ati buaita anin komzo ma a chuakin anu bula chuan hetiang thil hi engwanga ti nge ani te azota leyan chuan a hrethiam mai lo ithil min ti sak song song te hi ke mata na ti nge ini nang matan idu na school ka kal theyanga idu na school ka kal theyanga chu khinu ngai dan khi ani adikem ti in azota achana po ngai thlavin akal chana anu mutumin Michael akala alo om mailo wangin a thian te ina anga ka nung changmoi fashan lo enkol na tha dong lo ti hriat fashan a thian pa chuan a chung ko thar chung chang zotin fanu anei le nei lo te azota mai ka ngai dan ni lo chuan anor hrepa apalianin a chaksi a tumanan hne lo leyan chuan vazongin a thian te chuan a hma zan lama akal thu le kuta thlak thu an lo hrila leyan kaltum chu lo hril ro mai kha engtika emo kanin mule ang i hriamo mi hurnu ti in nu polite le smart em leyan rilru a khei zak mai hei hi hro mi hurpa ka fapa i vo ani chuan keimin vo ani khopui lama ron kal su poi iti don da prayer gupa ka tela NRA member kani bok ti in avo ve ta cher mai Mike chuan ron phone in avakala leyan chuan scholarship muwa football a khel don ani chuan Tennessee akalanga a in khela piang in a ron troi om thin tur thu a hrila in khela piang in mo ti in a zot ngala in khela piang in ti in a chang le a Tennessee akal an phal sak tak tak le tak tak lo zot non le in i du na i kal thei Michael inun ania i thu alom ti in a hrila leyan hian an fapa ngai ni se hetiang zo na hi NCAA atangin Michael hian a dong don lo ma se fala ka ni a phim khurna tur tam taka om leyan tanu pa po hian an fa ang tak taka an ngai luat awangin an fa te an kaltir na hmun tur an thlan saka ma se Michael po in chu a hrethiam to University of Mississippi a kal chu adu ngeta a chu NCAA ho tunu bula soin ka chung kwa zong he school a hian an kala kapa son po basketball a khel thina kanu leyan la cheerleader ani thin bok ke po ka kalna tur dik tak ani ti in angai dana hril felta leyan hi Christian thatak ni in interior designer ani bok leyan thu soi mi pakhat chanchin ka chiara pa anei to lawa ho ma lutin a chuak le thina Heart Village khua a geng in school na a borala infiam na lama theizia a injiak tel bok school atanga no chu tok fovin enkol tu mumal nei se anun danglam thei tur je ka ngai tu a athi in kum samni pakhat mi ani a athi ni hi apian cham ani nge khatiang khatu po in an tong theya ka fapa Michael nge po in a tong thei ma se ani chuan a tong don lo pathian hena lom thu om ro se an lo in tiam to angin SJ po anin khel dona ma ruai tu a aron tanga anin tiam ang zong SJ hian a tong vek ani tuna kanen mek hi Michael Ower tak ani a Ower chung ka tak tenen clear ho lokang
a movie hi hmuhnawm mi ti a ingaina ani chuan a film pa ngai lo en ve ta che